Tun truma kan en ho le tur chu American action thriller film kumsang ni somnia anti chua Army of One ti nia atop thlengin minlo thlir sak le theu don nia kan video minlo hlut sak thin tu te chunga kan lo me Police officer Dillon le anupui Brenner te chu chol mangin anlo jin chuak me ka ram hnuaia camping trip nei tura kalan ni antlan mek lai chuan chu lai khua cartel chung ko zinga mi batsan Brenner chu aron chhai buai vela akut zung lai lo hmuin bat chuan kongpenga akal san ve mai bok Dillon chu kalzelin khopakhat an vapua cafe a lutin chulai hmun chu cartel chung kota thawani Dillon chu bedroom a lutin an nu chuan menu alo en vela chuti lai chuan boots le athian te an ron lut thut mai Brenner bula chuan kalin afiam le a ma se nga vakma alo ngai lo nge om zeta alo chhana wangin boots athin rim hle a Dillon kha ron letin anupui chu kalsan turin ati ma se alo hniala in suali duem ni ati khur mai butsanu mama ron langin afapa chu kal turin atia cafe chu an chhuasan ngal Dillon te nupa bula chuan ngai damadila butse dan moilo tak wang khan ain thiam lo mel tak zet indu du lam ro a free in eidon nia atia lo hnial ma se ati lui tlata wangin a thlonin an eidun ta ni chumi hnu chuan anin khal chuak le a ram hnuaia chuan ten zarin eitur an siam vela nuam an ti khop mai chulai hmuna ramkal meiche pakhat chuan khua misual ho laka film khur turin aron cha Dillon chuan lom thu lo shilin chulai ram chu an han fang dun vela chuta ruwa aron sur ta thut mai an pia loka chuan in alo om hlawa akota chuan dingin an thodun hlop an hadam deuh hnu chuan Brennerin in chunga lu achak tatlat mai Dillon phal lo chung chu alu puya ina hian tu ma an lo om lo ani cartel chung kwa te chu an lo in khom me ka ruabang chia tin Dillon chuan in nei tu te ron kalmain in chu chhuasan ngala dua ma se Brenner chuan lo ngai thadu lovin in chung chu an fangkwal vela room pakhata chuan silai tam takalo om Dillon chuan kan chhuwa watangai atilea chuti lai chuan boots kha ron lang thutin aron chhuthlu topa an nupa chuan an manta ni an pahnih chuan phuar betin Dillon chu alo thi nuang toa awale ta tangin Dillon chu police ani ti an hriat chuan an hlau thong khop mai pona chuan soi hovin en thatu ani an ring hiala an ten zarna le an sulhnu zong kha vati chia in cartel ho chu an ron let lea bus chuan pistolin akap dun zui ta ni chantu nei lo nu pakhongai thlak tak te chu khura an peilut duna Brenner hi alo la thi reng lova alua akap thoi ti butsian a shelo ni kho shelova aum lai chuan sipaya tran lai te a she chuak wara Brenner hi US Army 75th Ranger Regiment ta Lieutenant tani china indole ralbei thiam takani aron har chuan a thei to patalin an phuar na chu ain phel theya a pasal ruang bula chuan lung che takin a trap zoi I thu ko ilo wang vekani atia a pasal ruang chu 4 pin a phuma ain ti pachang sham atuk zinga Dillon nen tent anzar na mun kha awathleng hlola a pasal chu hre chuakin alung che thar le thingkunga hreite lo in chek burwa an hmu chuan a pasal phubalak ngei tumin aril ru asiam fel ta ni thingzar mang chuan fei siamin a sui zum sawa aril ruwa cartel chung ko thabak om thei to lo
heti lai hian cartel chhungkua te chuan tuk thuan an lo ei mek a Butch ron tho chuak chuan anom pui nula Emily chu an kwa vela Emily hi adu dan danin tenom taka a khosak pui thin ani mama ron lan vele rang takin a thungal Brenner chu ain pei to a ram hnuaya in pakhat a pasal an thana lam kha a pan ngal awathlen chuan film khur takin a thli thlai ma sapota mi pakhat aron chuak chia tin a pan phei ngal chupa chu a soi sa hrepa a vit hlum ta ni in chunga chuan midang an om ringin aluta ma se tu ma hmu tur an lo om lo ram hnuai lampanin a let le ta ni ram hnuaya chuan cartel chung ko zinga mi pahnih bungrola tura ron kal chu a lo bei thuta pakhat chu thatin au pazok chu a hroka hruin a hlinga cartel ho omna soi turin ati ma se engma shil du lova a khai kan hnu pon atong chuak du tlat lo chupa chu kaltirin an bungrodana chu a hal zui ami shen a chuatir tak kha a zui ruwa cartel chung komna a hruai don tia hria Butchan motorin aron hmua Brenner aladam min tha vekatum anti chuan mak ati hle heti lai hian Brenner chu Butcha motor hnunga alolon vata abi rungal an chena chuan Butch chu ain khal hoa inan thleng chia tin Brenner aron chuak misual ho tha dan tur chu ruwa manna aneya film khur taka a chet lo chuan anunna a chan ve thei tlatani nuber chanchin an shil chuan a thin rim hle a mama in Brenner chu zong muvata thatngal turin atini Brenner chanchin an han en chian chuan sipaya tangthin ani ti an hre chuaka mama chuan an ta na hlawm thei don ti a hria an kho serif hopsan ram hnuaya sa lo pel meka cartel chung ko zingami ruang kha awa mu chuak backup ko ngalin mama kha thil zofia nge atuma heti lai hian Brenner chu ram hnuaya alo labi ruwa cartel chung ko bai na tur man ruwa ala siam sau serif chu cartel chung ko ina chuan aron kala chanchin an zo chuan mama in do talo shil arwang mu kha ar ni in ama le ma ain ti hlumani alo tia serif hian athu soi chu aring chia lo ma se thil dang azot boi du tolova ruang chu zinga in ron la don ya tina chuasan chumi zan chuan cartel chung kwa chuan ar tan zuno andoma phubalak ve nge yantum then khat an cha thlak nu chuan check ina Brennerin Butch aron bei thuta aban ti tia sakin a hroka tak azai thlera muang changa athilai chu en rengin a pasal phuba ala ti ain hria aril rupo athoveng hok mai arwang chu thukru in check ina chuan amu hil zui ta ni atuk zinga cartel chung ko zinga mi pakhat chuan an chia hlo nula inte pakhata akal khumlai awa hmuwa akal liam vele in chu awa pan ngal nula dangpo ina chuan an lo tan tir rana Brenner chuan film khur takina chhuapui nula pakhat chu hlau thongin atlan let lea a tre chel chul mai a thoman hriat vele Brenner te tlan chhia chu an zinga pakhat chuan aron kap zuya Emily chia chu atlan chhuah pui thei ta ni Emily atlan that thei lo wangin cartel zingami pani chuan an ron pha Brennerin bei thutin an silai mang chuan akap hlum le ta ni zana chuan ram hnuaya mei chemin an chol hadama Emily chuan Brenner chu misual bei athiam ema wangin a fakluama Butchafa apai thu a soi chuak bok cartel chung kwa hian min hmu ma chu min ron zong don nia atilea
Brenner chuan lungai su kabula iom chung chuan I himang tin alo tong thlamuan. Emily soidanin cartel chung kwa hian ramdangami nula chia hloatan an lei thina. Chung zinga chuan Emily po hi atel nge. Brenner chu an chung ko sual zia asiat bel zel awangin athin rim tel tela engkim ti top vekatum. Atuk zinga cartel chung ko zinga mi ten Emily an lo mana. Brennerin zuin achan chuak le Sheriff Hobbs kha aron lang lola pistola anin tin lai chuan cartel hovin an ron lakap zui. Tlan chiat san an han tum u ka mase misual hovin an ron that don ti hria in an tran pui ta ni. Cartel chung ko an thi zel awangin mama athin rim to hle a midang Brenner man turin atir le an ron zui zel awangin Hobbs chu nimbuk kara an hnut chia an kalsan taringot mai. Uifing nen an kalna an ron chui zela. Luyan kan hnu chuan an hnu chui tura to lo. Kong an han po chia tin mei che pakhatin alo tran puya. Motora aphur hnu chuan cartel chung kom na a hruai let le an zinga mi alo ni ve rengani. Mama chuan Brenner chu that ngal lo turin atia. Nasa Taka soisa in shemna atuar phot donani. Emily ero that turin ati ve thunga. Mase Brennerin butsafa apai tian soi chuan anunna azwa sak. Nuber chuan Brenner chu khung sang turin atia. An hnu son lai chuan mama melpain ka that nge don che alati khur mai. Brenner chu pindan pakhata thlung betin anin ven choka. Emily nena chuan mama in note apian vele ka that thawang che alati zui. Brenner Vincent aven lai chuan Emily ei turkengin aron luta. Vince chuan Emily pong suala lo tum. Chuti lai chuan Brennerin Vince alo bebuaya. Emily chuan ahnung lama tangin avit tamol mol mai. Mishing nunna langai lo ani wangin Emily chu hlau thongin ading khong renga. Brennerin alo tong thlamuan hnu chuan an thlunna phelsak. Brenner chu na chokna in chiwin Emily biru turin atia. In chunga cartel mi le sa omte chu amal malin athat zel. Anzinga mi pakhat chuan nunglama tangin pistolin aron tina. Brenner chuan tluk pain alo ka plum le. In chunga chuan midang zongin pistol nen avei kuala. Mama kharon langin Emily shoka chemte in atin ran mai. Brenner nena chuan pistol da turin atia. Chuta Emily shoka chuan zain atlan chezui ta ni. Thlathum hnua chuan Sheriff Hobbs kha office a lo langa. Brennerin ron bia in cartel chung ko ho chanchin zong kha ashil veka. Brenner aladam chu mak atizok hle. Mama te in ron langin itop na ni tur chu athleng ta ti message adonga. Achaldara tak Brennerin aron kap sia mai. Brennerin misual ho tu nu ber atha nu chuan chu khwa chu achua san ta ni.